Jimmy Pachuau channel ah kan lo let leh ta. Professional boxer Laldinsanga Ramlawt, Bantamweight India number one ni lai khawvela rank 41 na kai kan nei hi kan chhuang em em a, amah biang biakna ka rawn nei tur pawh hi ka lawm a, a kal zelna tura pawh duhsakna kan hlan a, a chanchin kan ngaithla dawn a ni. Profile hnunung ber kum 2024 khan Dinsanga hian Bantamweight title humhimin Omega Lalramdina a hneh a, hnuma tha tak a hnutchhiah a chhunzawm a ni. 2022 atangin tawna vawi thum champion nihna bak vawi thum a zawnin Best Boxer a la a ni. Ramthar Veng Lunglei boxer Sanga hian kum 2022 Pro Fight atangin Professional a luh chilh a, nikum khan Mizoram Police ah lutin a inhnek tam thei lo va. November 2025 khan a inhnek hnuhnung ber niin LPS Arena ah Mazhar Hussain-a a hneh leh a ni. Professional baka an inhnek tawh vawi 13 ah hian a chak vek a, vawi riat hi knock out in a chak nghe nghe a ni. Bantamweight ah hian India number one niin khawvel pum professional inhnek chhinchhiahna boxing rank kan ti a, chutah chuan 41 na a ni bek bawk a. Khang avang te pawh khan han kawm ka chak a, a hmasa ber atan Laldinsanga chibai ka bu ka che. Chibai le sa. Aw, kan inkawm mawlh mawlh mai ang a. Khawngaih takin nu leh pa hming te, u leh nau engzah ngei nei tih te, khawi khaw chhuak nge i nih, i pian leh murna te, tunah khawi ang nge ta khan tih te kha khawngaih min lo hrilh ta che. Aw, kei hi Champhai Farkawn lam kan nia chuan kan naupang lai hian Lunglei Lunglei lamah hian kan pem a, chuan tunah hian Lunglei Ramthar vengah kan awm mek a ni. Kan unau hi pasarih kan nia, a naupang ber pathumna ka ni. Mipa panga, hmeichhia pahnih kan ni a, aw chu chu a ni deuh mai. Leipa hming te in hrilh thei em? Ka nu hi Lalsiamliani nia, ka pa hi Vanhnuna. An la dampui che tiraw? Umm, la dampui e Pathian zarah. A lawmawm hle mai. I chanchin hriat a nuam a, unau kha ti zo zaiah i Zoram tan, Zoram ti hming tha tura hetianga boxer nihna i rawn chel chho te ropui ka ti a, tin boxing hi mahni taksa physical fitness atan te leh engkim hriselna atan pawh a tha a ni. Chuvang chuan heng ang i rawn tum chho hi ropui ka ti a, engtiang atang nge eng kum atangin nge nia boxing hi i lo tui ve hrim hrim nge ni i lo thlir ve thin i khelh hma ten i lo thlir thin nge ni engin nge kha boxing tuina kha rawn pe chho che min hrilh teh. Umm, kan naupan lai hian a inhlei chi hi ka ni ve hrim hrim a maw? Kum 2016 chho vel khan boxing hi kan khel ta, mahse kan khelh dan hi a ho ang reng a, hetia han tui lawk sa viau han khel hi kan ni chuang lo a, ka unaupa ka cousin Malsawmliana nen hian Lunglei Sai Electric veng a awmah sawn eng eng emaw inti kual hian kan va kal ve a chuan boxing chu kan khel chho ta chuan ka tih chi kha a lo ni riau a ka tui ta phian a chu chuan chuta tang chuan ka khel chho tan chu a ni deuh mai. Chuanin chu chu kum engzat i nih nge kum 13 mi emi? Umm, kum 13, 14 chho velah boxing hi ka khel chho tan a. Ka khel chho tan i tih khan i a championship atan inkhelhna ah i tel tihna em ni? Chu chu khawi hmun a engtin nge i rawn tel tan dan te min hrilh thei em? E e e. Nia chu a tir chho kha chuan i outsider atang Ramthar veng atang hian Electric vengah hian ten kan kal a, tournament khelh tum em em pawh kha ni loin kan han tel ve tawp a nih chu maw chuan thla thum vel awr ka zir hnu khan i Lunglei ah hian eng Ruby Jubilee tih nge mawni hi a awm a, chumi state championship an siam tumah chuan ka khel ve ta, kg sawm 38 to 40 inkarah khan ka inhnek a junior junior ah tah chuan Pathian zarah Kan la thiam lo viau chung khan Pathian zarah boxer panga vel khanin ka hria chuan ka hneh a, ka champion ve hlauh mai a. Khat atang khan hei mahnia inchhuan ve tak tak na a ruka inchhuan ve na ang kha ka neih phah deuh ta chuan ril tet lai atanga thil a ho timi hi ka nia engmah hi ka ti tha peih tak tak lo thin a chuan khatia kan champion chho ve ta mai khan ih mahnia nge nuam tih riau na tha ve riau a inhriatna min neih tir avang khan ah boxing te kha ka luh chilh phah ta a nih ber chu aw. Boxing kha i line turah i rawn ngai ta a ni tiraw? Aw, chutiang deuh chu. A nih i sawi ta ila i sawi hreh ka ring chuang lo va. Boxing i khel ta lehkha kha i zir tho ang a, lehkha i en nge i han zir chhoh? Tunah hian HBC Hrangbana College ah hian Psychology Department ah fifth sem ka zir mek a maw? A lawmawm hle mai. Chuan Enge ni i zirna te hi i tui em? I tui em? Ah, zirna lamah hi chuan ka chuti teh ual lo maw kan naupang deuh lai kha chuan i top ten angah te chuan kan han lang chho ve thin a mahse boxing kan luh chilh tak tak hnu hian keimah hi hei one track mind deuh hi ka ni ve a pakhat a ka focus hi chuan a dang hi ngaihthah mai hi ka ching thin a Pathian zarah fail em hi chu ka la nei lo a, kan exam velah hian simple pass tih te pass ve chang chang hian ka inziak pass ve zel a. Tiang vel chu ni mai zirna lam hi chu ka han chhuan tur vak ka nei lo. A nih leh zirna ah hian tunah khan six sem chu i bei ta, eng thleng nge zirna ah hianin zir i tum deuh i rilru ah? Aaa ka hre lo Pathian in rem a tih chuan ih zir chhunzawm zel pawh ka chak a maw amaherawh chu aaa college ka graduate hi chuan boxing lampanga boxing lampanga theih tawp chu hi ka duh maw full swing tak tak a kal hi ka duh tawh deuh a chuvang chuan ka chhunzawm tawh lo mai thei ni college ka zawh hi chuan. A ni chu ni chu a tha lutuk alawm tiraw college te in zawh tawh chuan sap tawngah te in buai tawh dawn lova tin hetah hunah professional line ah in awm tawh a i i kum erawh a la naupang a i khami zir chung khami inhnek chung khan i duh chuan open ah te pawh a la kal zel theih ta a khang kha i education tan poh leh i respect kha i dawng nasa dawn a nih chu maw mithiam thiam sport lam min khanin hetah i enge hna pawh lo chelh ta la officer level a in luh theihna tur chu education khan i a hruai dawn chumi ni vang chuan nangmah kha chu in upgrade tum hram la kha kha chu ka duh pui che aw ber takin va bei lo mah la pai enge ni open pawn a zir theia khan i thei chen chen kha zirna hi chu mah inchhuhsak theih loh a nih avangin entir nan boxing te chu i lo hrisel lo palh ta la emaw lo inhliam palh ta la i palh kha awm thei ten tal maw? Ni e, a dik khawp mai. I sak thei i ni ta a ni. Mahse i thih a khawvelin a chhuhsak thei lo che a, chuvang chuan zirna kha chu kal tang tang rawh. I i hlawhtling tho tho a, chuvang chuan hlawhtling chung khan zirna khan hlawhtling tel tum ang che aw. Hei ka fuih duh. Um tuk chuanin i nia kan fuih ringawt che a min lo thiam la tin khi a dik chiah lo ka mamawh tak tu te paw'n min hrethiam se ka duh a chan chu kan ram tana mi ropui tura kan ram ti hming tha tu tur in angin fuihna ka pe nghal pup pup mai kha kan ti ringawt a ni kha duhsakna vang a ni e Chuan anih leh hei i tunah hianin ti hian inkhel chho ta boxing a inluh chil ta vawi engzat nge i lo fight tawh a i championship ah hian hei vawi engzat nge i lo champion tawh a trophy te hi eng eng nge i lo dawn tawh tih te kha min hrilh thei em le? Umm ka amateur boxing career hi kan sawi phawt ang a i Amateur ah hian national hi vawi ruk nge vawi sarih ka kal tawh ta chuan medal vawi ruk ka la a chuan best best boxer leh best challenger award kha ka la a chuan India ranking youth bantamweight bik ah khan 56 kg ah a ni lo sorry 52 kg ah khan number two kha ka hauh pha ve amaw chuan. Youth World Championship tih vel te trial leh selection ang velah khan ka han khel ve a. Chuan mahse chu amateur hi ka khel rei ka khel rei lo lutuk a maw senior pawh kha ka kai hman chiah lo a. Professional line kha ka tui zawk leh ka naupang tet te atanga keimah min drive tu ka dream a ni ang maw kha kha mi kha a ni avang khan chance ka neih ve leh khan professional ah khan ka lut ta nghal a. Kum 2022 khan LPS te zarah LPS pro fight ah khan ih pro fight professional luh theihna chance kha an hawng a nih chu. Khatah khan khata champion kha chu ih box rec khawvel puma ih professional boxer te an record an siamna ah khan khami a in register theihna hun kha a nih chu maw chumi vang chuan pro fight kha ka khel ve ta Pathian zarah ka champion ve leh ta hlauh a. Tiang atang chuan ka professional boxing career kha ka tan chho a maw chuan ah professional ka luh hnu hian India aiawhin vawi nga ka chhuak tawh a chuan ah WBC Youth World Champion Youth World Title kha 2024 khan ah Ghana boxer kha ka hneh a chuan pro fight hi vawi thum ka champion a chu chu a ni deuh hrih mai belt hi belt fight hi ka la nei tam vak lo maw world ranking ah hian 41 na ka awm mek a. A ropui a ropui hle mai a tiraw ngaihthlak a nuam i sawi tawn khanin la naupang a. Aw, kum naupang tak ila nia tunah hian chance ila nei tha em em ta ni. Tunah hian professional line a i tlan chho chuan i kum hian i a hril chho dawn a. Tin nangmah pawh a hma a i lo chakna ringawt mai ni tawh lo khan i body i i physical fitness te nen thlengin kha khan tunah hian tumna pe che a. I i kut thlak a i kut thlak a rang a. Khang zawng zawng ringawt pawh kha advantage a ni chu maw? Tin, i exercise la lai te ka lo thlir a, tha ka ti khawp mai. Mahni leh mahni tum ruh a pawimawh zia, ka tum nge ruh sa ruh tih khan in chho a ni ta a. Chuvang chuanin nangma tana hamthatna a nih rual rual khan Mizo hming, Zofate hming kha i ti tha dawn a ni. I chanchin naupangin an ngaithla dawn a tunah hian. Khatah khan hian tumna tam tak an sawi ka hriat avangin kan kawm lui che kan kawm che ka che a ni a khawp khawp mai chuanin a nih leh hemi engtia kal chho zel nge i tum han tih khanin i nangmah khan tum dan deuh te pawh i neih ngei ka ring a tunah hianin hna ngei thawh tak a tih lai te pawh kha min han hrilh chho la tha nga tiraw? Aw, ah tunah hian i Vairengte Police Station ah kan awm mek a, i i probation physical training chhung hi thla thum kan nei dawn a maw? Hemi karah pawh hian Pathianin rem a ti a, i min phalsak chuan han ti teh ang. An ti hluai teh ang i August ni 22 leh ni 29 hian Bangalore ah keima comeback fight bik hi neih ka tum a maw? Chumi tur tan chuan tunah hian inpuahchahna neih ka nei chho mek a, station ah te hun awl ka neih chuan ka training chho ve zel a, mahni ah taksa ka weight hi boxing hi thla kua vel lai ka inhnek tawh lo vang hian kg 10 vel Hi ka lo gain hman a maw? Chu chu ah kha kha han inpeih thlak leh vek kha ngaih dawn avang khan keimah pawh rilru rilru lam leh ka thinlung pawh ni se ka inpuahchah nasa a, ah ka ka weight chu ka tih dik theih mai ka beisei a chuan ka inhnekna ah pawh hian Mizo mipui te ina min lo tawngtai pui a, ah ka fans te pawh ti mai ang min lo Tanpui min lo tawngtai pui hram hram turin ka ngen mawlh mawlh bawk a ni. A ropui, a ropui hle mai. Chuan a nih leh i tunah hian police lo thawk ta i lo awm ta a. Chuan police ah khanin boxer atan ngawr ngawr em mi an dah che tih kha min hrilh mai thei em kha kap. Ah, i boxer atan ngawr ngawr chuan a ni chuang lo maw? Line boxing tawnah khan harsa khan ta tang khan i nei lo tih. Han sawi thiam mai hi a harsa a nih chu i tuna kan police trial te pawh kha an fair khawp a maw i engkim kha kan ti ve vek a, trial physical zawng zawng interview zawng zawng nen khan kan pal tlang ve vek a nih chu maw. Chuan mahse sport quota a lut ka nih na line ah khan boxing khelh theih chu ka inring a, sport quota lut boxing han khelh theih hei a sport han khelh theih loh ngawt a kha a nih chu ka ring chiah lo a, mahse a boxing khelh ngawr ngawr chuan a ni chiah chuang lo. Umm tunah mahni lo khelh dawn ta a, harsatna te i nei em tih eng nge khat a rawh. Aw nia hei a hma Sawrkar hna kan neih hma leh tiang ang hna pangngai kan neih hma kha chuan duh ang tawk khan kan training a, keimah pawh hei engtin nge ka sawi ang, chhuan lam chu ang deuh hlek mai thei a, chhuan lam si hi ka duh lo viau a mahse ih hei a hma ang em em kha chuan training kha kan nei thei tawh chiah lo a nih chu, hun awl te a lo tlem a, rest na hun te kha a lo tlem a nih chu mahse ih min motivate ve deuh tu chu umm hei keimah hma boxing lo khel te sawrkar hna lut sipai or police a lo lut te reng reng hi an tla chhe nghal zel tih kha mi ina min hrilh dan kha a ni ta khata keimah min challenge tu ber chu hetah tak hian Midang aiin ka tha bik nge tha bik lo tih ka in ka inhmuh fiah theihna tur chance, opportunity, tha lutuk ah khan ka la ta hlauh a, helai tanga police atang pawha ka fight chhuak a nih chuan midang la theih loh, mi la tih loh an tluk chhiatna ah ka tlu chhe lo a ni tih ka inhriat khan keima thinlungah pawh inchhuanna kha a awm ve dawn a ni. Chu kha mi rilru kha ka nei a, chuvang chuan hei ah Ka training theih loh te pawh hi a hnual zawngin ka la lo a, keimah chuan ka in motivate zel tih kha ka sawi duhna a nia chuan harsatna em em chu ka tawk lo a, kan pu te ina inkhelh min phalsak chuan chak ngei pawh ka inring tih kha a ni. Tin, a lawmawm ka ti a, tin i lo chak a nih chuan Police Department tan pawh hming thatna lutuk a lo ni ta a, an chhuang. Aw khang zawng zawng ah khan tuna i tum ruhna kha i Pathian in in sak ngei pawh tua i ka na pawh a tin nangmah pawh i tum a ruh a i thil in ti khan tak tak ka chiang ani khatiang ti mi kha chuan hlawhtling thin ani chu chuvang chuanin i i hlawhtling tura ka ngai a ropui ka ti chuan ani le i tunah hianin a professional zawng khanin i lo fight ta a i Engtin nge in rank kal chhoh zel dan lai te hi min hrilh thei le? Rank hi rank in up hi har tawp a nih chu maw? I professional boxing hi chu a tir te atangin kan sawi chho tan a, a rei deuh hlek mai thei a. Hei professional boxing hi chu football nen hian kan tehkhin ang a, football a an professional MPL, ISL tih vel a mi khatiang vel ang kha a ni mai ta a, a hran pah taka sorkar ina a huaihawt kha a ni lo nih chu maw. Chuan khat atang khan kan inkhel ta, kan inkhelh reng reng kha box rek ah khan an record ta, tu nge ka hneh a, fighter engzah nge ka hneh tawh tih zawng zawng kha an clear tha vek ta a ni. Entir nan tunah hian 13 wins ka lo ni ta, 13 wins ni chung khan world ranking ah 40 na vel kha ka la ni ta a ni. Mahse, vei ruk vel chiah in hnek world ranking a top 10 vela awm kha an awm leh daih ta a ni. Enge chhan kan tih chuan ih an mi hneh an fighter an inhnek pui kha world champion hlui te an lo ni ta a, khatiang hming nei sa an han hneh kha chuan heta tang khan heta tang khan khitah hian an han awm nghal daih nih chu maw. Khami kha umm ih chumi tur chuan rank up kha kan tum ber a ni ta, fighter tha han hnek pui a, helai ih Boxer lar sa han hnek pui kha kan tum a nih chu maw? Mahse, khatianga han hnek pui tur khan ih keimahni kan lo lar te mipuiina kan en duh fan base kha kan ngah kha ngai ve a nih chu maw? Chuan ah a pawisa nei te pawh ngai anga ka promoter hian min duhsak a ih Kamal Mustaba sa a nia a chungah pawh lawmthu ka sawi duh a ih Ka fight hi min manage sak char char tian i record building te zawng zawng pawh hi min tum sak a chuan a changin ram pawnah te ka han inhnek leh ta a, khatia ka han inhnek khan i competitive fight kan ti mai ta a chu chu tan zawk awm lo 50-50 khan kan inhnek a, a chak zawk kha kan chak tawp ta. Khatiang chi ah khan rank kha a han in up leh dawr ta maw fighter tha deuh deuh kan hnek a. Kan tum ber chu tuna hei Mike Tyson te, Mayweather te ina an belt an kawl WBC, WBO tih ang chi, IBA, IBF tih ang chi kha kan Khating ang major title kha kan va aim a nih chu khami va lak kha kan tum ber a ni ta. Chuan khami tu khan kan ranking kha kan up hmasak phawt a ngai nih chu. Tiang vel chu ka sawi thiam dan a. Aw a nih chu a ropui ka ti. Bantam weight ah hian tunge tunah hian tunge champion? Ah Japanese lampang hian i belt major belt hi pali a awm a maw? Ah Japanese lampang hian an kawl fai vek a, ah Junto Nakatani tih te Inoue tih te ho hian an la deuh vek a maw? Weight te lampang hi chu ah helam khawchhak Japanese ho hi ah an ni deuh vek ang. Aw, chuan nangmah lam atang chuanin a tu pawh kha hmachhawn dawn la, hrehna, huphurhna i nei eih lo tihna tiraw? Nei lo e. A chu keimah ah chuan huphurh ni loin hei engkim kha opportunity ah ka ngai vek ka ni mai. Tu pawh rawn kal se Ka lo hneh lo anih chuan ka tha tawk lo tihna a ni mai a, ka insiam tha ang a, a hma ai tha zawkin ka fight ang a. Ka lo hneh anih chuan ih a next level a kai leh kha a ni mai ta. Mahse hetiang ang fighter tha leh world champion te han hnek tur kha chuan keimahni kha kan value leh kan nihna kha hetah khan in up chhoh ve kha ngai ni chu maw. Aw a nih chu. Ngaihthlak a nuam, a ropui, a ropui tak zet zet. A nih leh tunah hianin i hemi boxer hi thalai te tam tak naupang tam tak hianin hei tunah pawn lo thlir dawn a. Engtiangin nge helaiah hianin naupang ho hi i fuih theih dan a awm em? Engtin nge an rawn kal anga, engtiang nge hma an lak ang tih lai te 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 kha han min han hrilh thin teh. Kal dan pangaiah chuan han ti ila, mi nawlpui kal danah chuan professional boxing an khelh hma hian amateur boxing hi a awm leh ta a. Amateur boxing chu ih inhre tho anga Olympic te hetah Commonwealth Games, Asian Games tih vel te an khelhna ang kha a ni ta a ni. Khata an han thlen sa hnua top level an nih tawh hnuah khan professional ah an rawn kal ta thin ta. Mahse, keimah hi ka hmanhmawh fal a, hetah Asia te Olympic te han thleng ta lem lo khan pro ah ka lut nghal tawp a maw. Chutiang boxing an rawn tan duh chuan amateur boxing han khel phawt se, national te international te han khel chho se, chumi tanga hming an han hming an lo chher sa, amateur a hming an lo chher sa a, Olympian te an lo nih kha chuan Professional boxing ah pawh khan ih a awlsam tawh tawp a nih chu hei ih fight vawi sawm vel an neih kha chuan world title an chuh nghal thei ta a, tunah kei amateur a hming ka chher sa loh avang khan professional kan luh pawh hian tunah 13 wins vel ka neih pawh hian ih C rank fighter ang chauh kan la ni ta umm Chu chu chuvang chuan umm. Aw chulai takah chuan an ni ro tha ka tia ai ten an hriat nangmah hian i tuna entin nan LPS ah khan amateur box ta khami kal chho ka Commonwealth ta te lutin Olympic ah te khel chhovin lo ti ta ni ta la i voinia hianin tun a hian i step hi a chak daih ang a ti lai te pawh kha ngaihtuahna min pe a a chhan chu i fight ka hian i fight ka thlir hianin Olympic ah pawh lang tura ka ngaih i ni tlat a. Ka lawm e. Aw kha khan i kal ta si lo kha enge chhan aw hei engtin nge professional i zam tak daih mai le nga ti lai te kha ka ngaihtuah thin a. Lai kha A chu han sawi pawh hi nuam ka ti lo. Hei chhuan lam hi a ang thin a nih chu maw. Amateur ah hian i international khel tur hian vawi nga hi select eh selected te ka tih kawh trial hi ka nei ve tawh ta selection kawm ang hi maw chutiang ah chuan Asian Championship angah te Youth Youth World Championship tih te hetiang international big event angah hian trial tur angah hian ka tel ve ziah ni chu mahse. Ka tling thei der lo mai a, chhan chu eng nge chhan chu han ti ila ah ka hneh tawk lo deuh te pawh a ni a, mahse keima mit inhmuh danah khan chak kha ka inti ve thin a nih chu maw chuan tiangah khan eng eng emaw chhan ho te te vang khan ka khel lo ta zel mai a international kha ih represent kha a har riau a nih chu chuan Helai international han khel tur hi chuan services kan ti ta, services boxer kan tih chuan sipai boxer ho hi an ni ta a ni. Heng ho hi duhsak hi an hlawh ve leh deuh ta a, chuan international ah hi chuan services hi an kal deuh tlangpui a. Khami vel avang khan ih helaia ka awm reng chuan ka thlen tur chin thleng loin ka tang mai dawn. tia inrinna kha ka nei deuh a nih chu. A bik takin keimah hi force lampangah hian ka tui lo tak a maw services leh hetiang sipai vela lut tur pawh hian offer hi ka nei ve nuk a, amaherawh chu professional luh chilh ka duh avang khan ka ka hnar ta zel a, chuan kan khel chho a, hei tian police ah te kan lut leh ta reuh bawk sia, hringnun hi chu tum loh dan tum loh dan dan hian kan kal kual a nih hi. Aw, engpawh ni se lah ni e, i khalai kha ka hrethiam a i rawn sawi atang khan ka hrethiam nghal uak uak a, Vairam hi chu Vairam nge lo nia, tunhma atangin ka ti thin a, keini ho kan awm lai chuan boxing te pawh chu kan tho a, sawi in vai ho hian vai bandi an ti mai in duhsak bikna an mahni hnam han duhsak bikna leh kha Mizo leh vai kha lo inkhel ta ila min enge ni he a chungchang a lut tur khan in duhsak zawkna nei kha kan lo nei nge nge thin a ni tih hi a hrechiang tu ka ni ve a. Pawh ni se tun professional line a awm tawh a, i kha i hneh na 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 chuan i thleng chho ngei turah ka ngai a, tin i kum pawh a la naupang a, chance i la nei a, kha vang khan i hun awl i hmang tha a, khami khan nasa takin a pui tur che ah ka ngai a, a hmasa berah Pathian in chhuan chuan a pui a, Pathianin engkim a ti thei a, i hnung a i tum ram i dream pawh a thlen tir thei che a ni. I tum chu khawvel a lan ngei a ni ka chiang a tiraw? Aw kha kha nia a la ti a la tih sak ang che tih kha ka beiseina pawh a ni a, a lawmawm khawp mai. Chuan chu chu lo ni ta se tunah i chu medal tam tak i dawng a tin naupang te tan pawh i kan hriat tur chu thil pakhat zuk leh hmuam lampangah te hian enge i i inhmang em i lo ti ve piang mai mai te pawh kha han sawi kai la mawle tiraw? Pathian zarah ka boxing khel avang hian nge ni anga ruihtheih thil lampangah hi chuan ka fihlim ve khawp a. Tiang chu ni deuh mai ka ti lo tawp ang a ni a, amaherawh chu hei ih An ti nge tleirawl tleirawl deuh kan nih lai tiang velah khan hei ih thiante nena han awm sual zeuh hi chu vawi hnih khat hi chu a awm ve a ka zep lo va ah mahse ruih theih thil leh zuk leh hmuhmah hi chuan ka fihlim ve khawp mai. Umm a dik a ni. Tin sport a kal tur leh hming tha tur chuan keimahni kan fimkhur tawk a ngai a, tin inthiar fihlimna tur kawngah hi chuanin inthiar fihlim kha a pawimawh. Kan taksa ti chak lo theitu tur reng reng kha chu i hnawl ngam ngai ni tawh. Ni e, sportman tan chuan kan taksa hi e kan ngaih pawimawh ber tur a nih vang hian ka taksa hi ka duat ve khawp mai. A mawi lo ang ang hian ka duat ve khawp mai. Duat nalh lutuk kha e palian pui ka hmu thin che a, i stage ah in han eng lo hi chuanin i san I fit zat te pawh ka la zawt miah lo che, ngei height te khan sawi la. Ah, keimah hi chuan fit nga leh inchi ruk te, inchi sarih te ka inti ve thin a nih chu. Mahse, min han teh chiah hi chuan a chang hian five, 5.5 te ka nia, fit ruk ang te pawn min teh a. Ni chu. A Mizo pa te chuan, Mizo pa te chuanin a mawi tawk a tho lawm tawh rawh, fit nga leh Amaherawh chu boxing ring a in lut hi chu fit nga leh in in chikua vel bawr i nih hmel mange ka lo ti thin a. Chutiang vel chu ka lo hmuh dan che nia. Tin, sawi tawng khan i fight a hmuhnawm a, i i kal zelna turah pawh duhsakna ka hlan che a. Tin, tunah hianin eng nge ni comeback fight tih te kha i sawi a, kha kha khawi point tih dawn kha. Bangalore ah hian ni 22 leh hnih kua August thla ah hian Grassroot Boxing Promotion hnuaiah ka inhnek ang. Eh, chu chu ai ei tura ngai ang ro. Aw chuan i thil dang leh zawh duh leh ka la neih che chu enge ni i professional line kha i i lo lut ta professional line a i luh khan hemi tuna hna i thawk ta bawk si i sorkar hna i ta bawk si laiah khan ni e harsatna tam tak kha i tawh i duh ang thal pawh hian i kal thei dawn ka hmu a khalai khanin entir nan a hma chuan i neih loh vang khan i hun awm kha i fitness training nan tan mahse tunah chuan training na leh han englo na kha i neih tak loh avang khan han hu phur deuh hlek na te chu i nei ve lo maw? Nei chuang lo Pathian zarah ka inring tawk khawp mai. A chhan chu hetah pawh hian chhun lam neih ka duh lo a, ka training tha tho a, ih theihtawp ka chhuah zel a, ih chuan engtinge ka sawi ang heta tanga ka fight chhuah theih kha chuan ih ka engtinge ka sawi ang Mount Everest a lawn hmasa ber hi Sir Edmund tih kha a ni ta a ni man a maw chuan mahse oxygen support tel lo a rawn lawn leh kha a hming kha ka chiang chiah tawh lo Peter Sullivan tih nge maw ni Peter kha a ni ta a ni sir Peter kha khatah khan an mount an tlang lawn kha chu a san zawng kha a inang reng ta a amaherawh chu Oxygen tel lo a lawn kha chu hei a harsa zawk a, kawng pawh kha khelh khan zawk a ni chu maw. Khatiang ang deuh chiah khan keimah pawh hi ka inchan ve deuh a ni chu maw. Chuan hetah Mizoram ram kilkhawr lutuk atanga World Champion te ka ni thei a nih chuan keimah kha ka inchhuang ve ngawih ngawih ang a, ka coach te, ka manager te leh ka Mizoram ka mipui te pawh Ka chhuang dawn a ni chu maw? Kha mi kha ka in motivate na kha a ni chuvang chuan a negative zawng hian ka ngaihtuah lo hrim hrim a, hei ka inring tawk khawp mai tih kha Pathian zarah kha. Aw, chuan a nih leh tunah hianin i inkhel leh dawn ta la, tunah hianin kha eng nge ni comeback fight kha i nei dawn ta, a nih leh khami hnuah khan next fight kha professional fight ah khanin Hei han fight dawn a eng level nge i va fight le? Uh, chu 20 wins vel ka neih hma hi chu a rem rem hi fight pawp pawp ka duh maw? Ka hma lo awm awm kha chu. Oh, oh ka pawh ta ro. Um, ka hma awm awm kha chu fight nghal pawp pawp ka duh maw? Opportunity tha he lai global i matchroom boxing promotion te hetiang everlast maw khatiang ang Saudi Arabia tih vela han inhnek chhoh kha ka chak a, chumi tur chuan keimah kha ih boruak ka neih len ve te kha a ngai ta a, khami tur khan ih a hma engkim atang khan ka inpuahchah tawp a ni mai keimah hi. Manager ka nei emaw ka manager hian ka fight dan tur te ka awm dan tur hi engkim hi min ngaihtuah sak vek a, kei chu lo training a ka taksa enkawl fit a ih ka rilru leh thinlung zawng zawnga boxing a lo focus chiah kha ka hna a ni ta. A bak chu hei professional boxing hi chu amateur nena in an lohna chu ih teamwork hi ni ve deuh a maw? Promoter, manager, coach tih te second man tih thleng khan engkim kha ih dietitian thleng khan neih vek kha a ngai ve ta a. Chu chu team hi ka nei tha ve khawp a Pathian zarah ka team ho ka ring tawk bawk a. Next fight eng ti hun vel nge kan hmu leh thei ang a chang a eng lo deuh tih te kha hriat a chak awm viau a. Chu chu i manager ina a rawn zawn hmuh dan a zir kha ni tawh mai tihna a ni maw? I lo in mai ni maw? Tum dan deuhah chuan LPS Pro Fight final zan emaw ah hian hei i professional event hi zeh tel kan tum deuh ta. Hetah hian ah An LPS ina an remti emaw a nih chuan Professional Boxing Event Mizoram mipui te tana ka inhnek lo hmu chak tu te aw chung ho tan chuan Mizorama inhnek ve leh te chu ka rawt a maw kan rawt chhin a, a theih pawh ka beisei khawp mai. E a lawmawm dawn nasa a nih chu. I 2022 atangin a zawnin vawi thum a chak a. Chuan i vawi thum a zawnin best boxer a la bawk a. Tin tun tum 20 sawmhnih leh. Panga ah khan a inhnek hnuhnun berah LPS ah khan a chak leh bawk a ti a ni a. Amaherawhchu tun tumah hian Dinsang hi a inlan dawn lo tih kha nia inlan dawn lo lai takah kha eng nge a chhan leh avang te min hrilh thei em? Nia lehlamah chuan he pro fight hi keimah chuan WBC Youth World Title tluk zeta ka hlut a nia. A chhan chu ka bul tanna professional boxing ka bul tanna liau liau a nia. Ka kan kalsan mai tur te ka hnuk te a ulh deuh reuh a, ka ui khawp mai a. Amaherawh chu fighter ka lo nihna zawnah i ka awm na ngai, ka comfort zone a heta awm reng a, pro fight ah chuan vawithum ka champion tawh a, min hnehtu an awm lo tih kha ka inrin dan kha a ni tawh ta a ni. Heta lo champion reng a, a ngai a awm, hemi level a awm reng kha ka tan pawh hmasawnna a awm lo a, midang tan pawh hmasawnna a awm lo tih kha a ni ve deuh a, chuan next level a helai a han kal chho kha ka duh a nih chu maw? Chuan chu mai bakah umm thangthar leh zual te ti mai ang maw? Anmahni tan hian kan ti ve deuh bawk a, ih champion ngai reng a khatia Keimah ka lo thut ve reng kha chuan anmahni tan pawh khan i phur lohna chin kha a lo awm ve thei a, chuvang chuan i ka khelh tur a ni tawh lo chih deuh khan ka hria a, chapo lam ni lo se. Aw le professional line lut tawh tho va, tin chuan champion belt kha i la tawh tho va, khami avang kha a i kian a kan ngai a eng te kha kha. Ni e, duam duam leh lutuk pawh kha chan vek na ni ve thei tlat. An ni ve tho mai i ti ropui hle in ka hria. I mi tam tak chu ni sela a min va hne awm lei lo kan cham leh tiang ti a record tam thei ang ber lak te hi mi tam tak chuan an tum ani fo thin a. Amaherawhchu nang chuan khatiang ni lovin I sport mite leh thalai zawk te i duhsakna avang zawkin he champion belt te te ka tawn ang hi rawn ko ve rawh te duhsak in hlan phal kha i ngaihsak khawp mai tih lai te pawh kha ka chuan i khati lampang kha kan sawi chho a i eng lampang zawngin nge keimah ina i ka kawm na ah che Hei hi Pu Jimmy hian min zawt ta sela ka la sawi duh asin mawle. I tih ang chi te kha lo awm palh thei a nih chu. Khatah khanin nangman i duh duh han sawi chho hemi boxing line hrim hrim te kha. Tiang a ka duh sawina hun min hawn sak takah chuan kan sawi ve nual ang a. A hmasa berah chuan Pathian chunga lawmthu ka sawi duh a, i taksa hriselna leh hei min duhsaktu tam tak ka nei a, nangmahni te pawhin ning a, chuan kan Mizoram mipui te pawn min support tak zet a lawmthu ka sawi a, a bik takin kan coach te chuan i Ka manager te pawh nia ka thian te heng zawng zawng chungah a mimal tak chuan ka sawi vek thei lo anga lawmthu ka sawi mawlh mawlh bawk a chuan nikum 2025 khan police kan luh kan lut tir tih velah hian ka pa hi ih a a hnathawk a motor hnathawk maw siha lampangah an kal. A nih dan takah chuan keimah kha Thenzawl ih kan police lut tur kha min thlah ta khat a, an hna an kal leh haw lamah khan an haw lamah khan ih kan motor a sawk lei lenin an accident ta maw tah chuan ih kawngthlang lampangah hian an lum thla ta ih chhum vel a zim nasat em avang khan tah khan kan driver Tila kan u nih chu U Mapuia kha a boral ta a hmunah khan chuan Pathian khawngaihna zarah ka pa hi i a la dam a chuan mahse chu a injury vel avang khan ngai a awh thei tawh lo a hei kal a spinal a khawih deuh avang khan an ta a chumi velah khan khalai a khua a khaw hming kha kan sawi mai dawn a kan theihnghilh tlat mai a mahse chu an khu mipui te chungah khan lawmthu ka sawi tak zet a ka pa kha a zan a zan zan rei tawhah khan ih yma leh enge ho tangkhawp an khua VC te ho tangkhawp khan ka pa kha ti khan an zawn chhuak a ih chuan Lawngtlai damdawi in Lawngtlai hospital te pawh Ka fak tak ka fak tak zet bawk a ka pa ih an lo duat tak zet a hei tunah dam tha takin kan in lampangah kan hruai haw a a awm leh thei a tah khan mi zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a chuan umm keimah pawh ka boxing career ah pawh ah police te kan lut chho kha chu rilru lamah ka hnual ve a ka stress ve nasa tawp a nih chu engthei kum sawm dawn boxing kan lo khel tawh a heti mai mai a kan tawp leh tawp tur chu tih velah khan kan chhungkua nge ka nu te bulah pawh khan ka nui ve deuh a nih chu maw amaherawh chu Pathian hian rem hi lo ruat thiam a engkim hi umm nge kan tana tha tur zelah hian a ruat a ngaih ka ngai a chuvang chuan heta tang pawh hian ka career hi a la tawp lo a ih a bul a in tan chauh Tih kha ka rilru a nih chu. Chuan ni e, an vai chungah lawmthu ka sawi a, min lo support a, min lo tan zel turin ah Mizoram mipuite leh aw min lo ngaihsak ve tu, min lo tan tu hrim hrim kha ka sawm vek a ni tih te kha. I kal te pawh duhsak a hlan sia tin i fight ah pawh Tuna i sawi ang khan i unaute i chan a, tin i pa pawh accident ten a awm a, khang zawng zawng te pawh kha tu pa an takah tun tumah hian ka pa tan ka fight chhuak dawn tih ang chi te tumruhna pe tu che tan khan i pa te kha lo tang sela ka duh a. Mi tam takin i harsatna hian kha harsatna min petu kha khami vang khan va fight back va fight chhuah i kan tum thin a ni. Chuvang chuan world champion nih ngei tum thei selna tha nei turin i sakna ka hlan che in i thil tia uang taka i kal zel na turin duhsakna ka hlan bawk che ni tih kha ka sawi duh a. Tin kawm thei a kawm che hi ka lawm a, medal tam tak lo la tel la, tin world champion pawh lo ni ngei la, Zofate ti hming tha tu lo ni ngei lang. Tin naupang tena tunah hian an darthlalang i ni a. I ti ta sa sa chu puitling ngei turin theihtawp ka chhuah dawn a ni tih kha i thinlungah dah tlat la, naupangte darthlalang kan mirror i ni tih laia i hre tlat tih kha ka hun hnuhnung atan leh ka thla sela a ropui ka tia hi Pathianin rem a ti ni chuan hun tha te pawh min la pe leh ang a, chungah te pawh chuan kan la inkawm leh zel ang. Tha taka fight chho zel turin duhsakna ka hlan che ni tih kha ka sawi duh a. Tin a tawp ber na atan pakhat i thil kan zawt leh lawk teng che. Enge i kum naupang te i la ni a, vacancy te awm em? Ah, nia, vacancy hi a la awm a, mahse ngaihzawng pawh hi maw hei ka ngaihsak hman meuh lo, mahni tawkah hian kan buai ve lutuk a tian a hring hring nunna min hruai nana hian ka kal ve tawp a, hmeichhia hi ka ngaihsak hman meuh lo. Chuan nichinah khan i u Mapuia kan tih khan Ih ka thisen zawmpui unau kha a ni chiah lo a, ih kan thenawm pa a nia. Mahse hei kan in in lo unau ang kha nih chu maw? Ih kan kan u ang chiah kan en kha a nia chu chu kan sawi chiang zuai lai te kha. A lawmawm lutuk. Chuan tunah khan ka zawt che a, vacancy awm ngaihtuah hman lo laia kha ka hlut tawp che. Chuan tang te chu chu ka duh. Mi tam tak chu hamthatna kan nei a, hna te kan han deuh chuan nupui nei ten duh na fa nei hmanhmawh mai a ni. Mahse mipa kan nih chuan a hmanhmawh thlak reng reng lo. Dalai Lama ka ti a, a thusawi ka ka rilru a lian ber thin a ni a. Ka fapa in nupui nei min dil pawn kum 30 i tin hma chuan nupui nei ka rem ti lo mai a. Khatiang deuh khan nang pawh chuan 23 chauh ila ni. Hun i langa success na turin chance tam tak i nei. Nupui hna ah police ka tawh lawm, hlawh ka nei tawh, pa ka nei thei tawh tih ang chi a i awm chuan i tum ram i thleng dawn lo. Mahse tuna han nupui nei pa chuan champion ta la. Nupui tur hi an tam tawh lutuk dawn a ni chu maw duai tam an awm tawh ang. Chuvang chuan kham tang tu ni thei kha i ropui a ka chhuang che a i hlawhtlin ngei ka duh ni tih kha kan sawi duh ni. Ka lawm lutuk ka ve thei che aw. Aw ka lawm lutuk e kei pawh. Aw ani Lalpan malsawm che rawh se i kal zel na tura duhsakna ka hlan a che aw bye bye. Bye. Awle khati zawng kha Professional Boxer Laldinsanga Ramlawt ka biang biakna ka rawn dah theih chhun chu a lo ni leh ta a. Internet kaltlanga inbiak an nih avangin a changin kan voice te a fiah tha lo thin a, in mi ngaihdam kan dil a, kan inbe leh a nih chuan tun ai tha zawka rawn inbiak ngei pawh kan tum ang. Laldinsanga khawvel ah champion ni ngei turin duhsakna kan hlan a ni. Tirtute inzavaiin Lalpan malsawm vek cheu rawh se.